Hei. Hei ham. Karo hei. Tlai hmunah hei chawl teng u. Hei ham. Ka phone tel daih dawn mawn le aw. Tun tum kan mang khaw se chua ka chang. Mahni khanin ha kawmthlang pa lo lamah khanin lei ruang tuam a awm an tia an zuk ve ve hrim hrim dawn mawn le. Pu Lalhnuna mawi tih zawk a mi. Aw aw ni e. An sawi kha chu ka hria kan kal chak khawp mai a kei pawh a deuh a. Zuk ti An sawi tak ah chuan chak ve khawp mai. An sawi tak ah chuan ka pu mai hrilh dan kha chuanin lei ruang tuam chhung hian lungpui tuam thin kha tia. Chuti a nih phei chuan a va phu rawm si ve. Kan ti ve thin ve ve ti lo maw. Chak ve khawp mai a eng emaw ni te kan thleng che. Rin loh deuh ai tha te kan hmu mai lo maw? Chutiang kan lei tha em chu nupui an thing thei ang chu. Dinhmun te an kang ve deuh se tum lawk lai chuan. A nupui hmu zo lo ber pawh a hmuh theih phah dawn te chuan a awm si ve. A hma tho a hei. A pawi hlei nem chutiang te zawng kal nghal mai dawn se. A thil phut te an thleng phut dawn lo mi. Kal nghal ila Pui dam dawn mi. Tlang nghal mai dawn lo mi te ka ti. Kal nghal teng u ho. Theu theu rawng leh chuan. Tinge kan let leh dawn nge. Let leh mai lo chuanin a lehlam a kual tur chuan a duain a kual tuk ang. Hei chu awm hri se haw lamah kan lam dawn mi. Kal phat ila. Let leh ila kan chho reh ten. Mahse hman rual te pawh engmah kan pai lawk si lo lak phawt lo chu. Chutah Ulal hnun thlam tanga a awm ang hman rua. Thlam a thlamah khan a awm in ka hria. Chhuah dur ram ah hi ka leh phawt a ui chuan aw. Let thlai te kan hel chho leh mai dawn nia. Lut khat phawt te. Lo a huan mawng atangin an chho leh mai dawn nia. He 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 khi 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 nia i kal nghal teng u a nih ngei dawn helai hi hei thang sual leh lo e hei ngei hi ni kan zawn chu hei lai ngei hi ni hi a mak khawp mai a hei ngei hi huarpi a tih an ti nghal bawrh bawrh mai dawn mi lai nghal mai a kal thawn ngawt ai a i lei chi dawn mi he ka chu lung hluam ka ring tlat kan ti nghal bawrh bawrh la mai lawm lai hrim kan kal tawh a kan kal thawn kha ka duh lo kei chu kan kal tawh a sawn ni mai a kan tum na hei kima mawi khan ka zawh sek a lo sawm deuh He e. Chho zel rawh, chho zel rawh. Hi a chu chu lawk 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 chu tawk teh. Tinge hei te hi an sawi ang deuh tak tak a maw le ka mak ti a. Khawnge a chu E e e e ke chu ka ngam tawh lo. San dawi hlawm tak he ka lai ngal mai lawm. Dawi tlang tuk a. Two hours later. Hei enge enge. Ka san rawh ka san rawh tui ni. Min hlau su val a, enge i duh han sawi teh, chawngtin ler i fa chuam ka ni e. Hausa ka duh. Hausa tur te chuan hnathawh te pawh a ngai a, hna te pawh thawk ve ta che. Hna tur ka hre lei lem. Chung te chu workshop te pawh din la. Hmanraw tha ka nei lei nem, ngaihtuah dah pawh ka hre lo. Bichu hardware ah i mamawh chi tin reng, hmanraw chi hrang hrang hardware bungrua a awm reng alawm. Chung te chu to awm si a leina pawh ka nei hlei nem. Mi rintlak te tan te chuan Bichu hardware in etik lai pawn, a ba pawn, installment pawn an pe chhuak thei char char alawm, free home delivery la ni zui. Tih chuan min hruai la. Khawnge la si kha awm tak? Khawnge a? Bicho Hardware ah chuan in lut chhin phawt teh ang. In saka emaw inchhung bungrua sek lek chi hrang hrang hi khawihna ah harsatna i tawk ve thin e. Buaina nei harsatna thin te chin fel nan Bicho Hardware ah hian an leng lut ve chhin ta che. Mistiri bungrua leh a kaihhnawih chi hrang hrang engkim a awm tih la kan sawi sual awm lo ve. Lai company lar Inco company kut chhuak chi hrang hrang an kawl a, i thil siam a harsatna leh buaina i tawhna thin. Sutiang turin Bicho Hardware ah hian lo leng lut ve chhin ta che. Chu mai bakah i thil siam ti mawi leh zual turin rawng chi hrang hrang mawi leh tlo em em mai an kawl a, a i duh ang takin an la siam sak thei bawk che asin. Maw ang bungrua chi hrang hrang kim ang tia kan sawi sual awm lo ve. I thil siam mawi leh zual a chhuah i duh anih chuan Bicho Hardware ah hian rawn leng lut ve ngei ang che. 6 months later. Aw ngai ta. Aw pu number sang zuala workshop a ni em? Aw ni e ngai ta. In thut thleng siam kha mawi kan tir tuk a, a tlawm bawk sia. Kan duh ve a. Nia, tunlai chu kan hna hi ras reuh lutuk a, kan tar buai hrim aw. A rang thei ang berin min lo siam sak ve ula kan hmanhmawh tawh a. Tu atanga ka min hnu velah tih dan ka rawn ngaihtuah ang. Awle, kan inbe leh dawn nia. Awle, nih phawt le. Hui, tunlai chu kan hnaiin an siam hle lo chu ni ber e. Mi chaw hardware vang liau liau a ni. Pathian nawn sawm a pawi ni hialin ka hria.